Awle chibei leh vek ule vawiin 24 thawh leh ni February 2026 a ni a, ah kan hriat leh kan lo tih lan tawh angin ih inrawkna chungchang kha ah comment na lamah te ah zawhna inhriat chak te chhan fel loh te leh zawh fel loh deuh te a awm niin kan hria a request na te a awm leh deuh avangin tunah hian pi hlimi hi kan han zawt leh ang a lova tawngkam te ka thiam lova min lo hrethiam hram hram ula chuan hei Helai ka dah vu tarmit hi a dum a ni a, hei ka mit hi ka lo sawi lawk ang a, ka mit hi a chian loh avang hei a kaih a kaih thin a, a phu thin a, eng ka en hlei thei lo chuvang a tarmit kha leh vlog na kha rawn vuah ka ni tih kha hei thirtute hrethiam lo te an awm tawh takin kan rawn vuah a kan rawn sawi a, tunah pawh hian ka mit hi tian eng hian a kaih deuh chat chat hrim a ni, mahse tunah hian vuah loh hram te pawh chu kan tum ve hrim hrim ang a. Mit chu an kaih deuh phu cher cher thin a, nasa lo turah pawh ngai ila. Chuanin ni e, kan thut hma pawh tlak duah lo mai ila, in zawhna tam ber chu ah hei Pilimi pawh sawi leh sawi hnu tawngkam thiam lo mi a ni ve a, tawng mi inthlahrung mi inkil tawih ang chi kha a nih ve avangin a kan han Inkawmna chungchangah khan engmah ruahman lawkna te kan nei lem lo va, ah a mawl mang khawp ang tih pawh kan ring. Ah khang khan min lo hrethiam hram hram ula, tunah hianin zawhna in request na tam em vangin a password a phone a hmana kha ih David-a a bumtu khan engtin nge phone a hmana a pawisa la chhuah theih password a hriat theih tih kha zawhna tam tak a awm a, khami kha kan zawt dawn a ni. Ah chu chu. Ih kan zawt nghal mai ang. Engtin nge kha lai tak kha thirtu ten an hre chak a, kan lo sawi lo va, kan lo manghilh palh a. Tah khan kha mi kha i hman tir khan i UPI pin code number kha i phone atang khan a hria nge nia nga i phone ah khan kha number kha i pin code number kha i save min hrilh thei em? Ai, engmah ka save lo a, save chi ah pawh ka ngai lo a. Tia phone kan hman reng reng pawh hian tu bulah mah hian khatianga Gpay lo lut a chhuak pawh kha tu bulah mah hian kan ti ngai lo nih chu maw tikhan Eng amah kha chuan ka risk a ti. Ka risk a ti a. Aw, ka risk a ti. Kan man zana kan zawh pawh khan ka risk a ti a. Engtin nge i risk theih ka tia maw? Ka thin a rim a han sawi chhuak teh. Ka pin number chu ka tia a sawi chhuak ta maw? Ka pin number chu. A keimah pawh khan mak ka tia khatia an sawi chhuak kha ka ham hai a nih chu. Keimah kha maw? A mak khawp mai. A lehlamah chuan ni e, nu mawl teh mah ni ila kan a ni leng bik lo a, khatiang kha save duh leh hrilh duh tur mi ka ni bik lo a maw? Kha kha chu a risk a nih chu. Kha mipui ten min lo hriat sak rawh u. Engmah ka hrilh bawk lo a, ka save bawk lo a maw? I phone ah khan save awm miah lo a ni maw? Aw save lo, engmah save chi pawh a ni lo. Kha kha maw? A chhan chu a ni kher lo pawh pi phone mi lo hman tir teh an tia, hei kei chu ka lo hman tir zel mai nih chu a lehlamah an pawimawh chuan. Zawng hmai mah zahna a, mahni mihring pui te keimahni ang rual puitling deuh te pawh a hmanhmawh deuh deuh ten a hei chu ti kha ti chu laiah chuan ka phone lawk a ngai ka phone a law a te an rawn tia ka lo hman tir ve zel mai a maw. A nuam ka ti lo a maw khatia lo ui vak kha. A ni e, kha hmang rawh hi ka ti mai zel a. Um um um. A nih chuan ka ris a ti maw? Aw aw. A ris a nih chu. Aw, i lo save lo thei a mak hle mai a chulai chu a ris fu hle mai a eng emaw an thiam a ni tawh. Um. A a then chuan phone pay atang hian maw? Aw. I an thiam an ti tlat. Aw chuti maw? Um um. A ni tak. Chu a lo thiam hle mai a, a lo risk fu hle mai a, thiam te pawh a ni ang a tawrh i a chu chu mipui ten chawhna an hriat chak kha a ni pakhat a, chuanin a lo risk fu a tichuan a risk tawh hnu chuan rawn dil tlut tlut mai che a ni maw tawrh? Aw dil tlut tlut mai e aw chu sawi leh sawi hnu sikret te kha tikhan kei dawr chhete siam ka lo nih ve na laiah Mi aia tlawmin a tia champhaiah te ka han la thin a, a tia anmahni lak tak tak turah. ka ngai ve mai nih chu khatia tlawm te min pe thei na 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 chu khatiang dawt leh i turah ka lo dah lo reng reng a maw keimah pawhin an mahni ta tlawm te. A min pe turah khan a insawi ve tlat sia. E amah in a mai ta rawn zuar. Umm hei aw hei chu ka share ve tia. Ka share ve. Aw ka share ve ti. Umm a nih tak chu. Ang khan ka lo ring ve nih chu maw keimah pawh in thin a. Chu a vi te pawh chu cartoon sawm lai nih chu ka lo lak ve tho. Keimah pawn. A nih leh maw khalai khan vawi engzat nge vi kha a rawn ken a Ai a ken tak kha chu vawi khat chiah a rawn keng chu ih vawi khat chiah a rawn keng ta a a lo kal apiang khan chu kan motor khitah khian a awm a ah ka pu te ka phone anga Ih i vi tur chu a hnuai berah kan dah si a, mi in an lo la palh ang tih ka hlau a rawn ti thin a nih chu pu phone ngai ang khan ka vi vel chu a bo hlau ang khan a rawn ti vel ta thin nih chu awmzia chu maw a rawn ken tak tak awm tak si lo khan vawi nga lo kal chhung khan vawi khat chiah min pe a nih chu khatiang vel kha a nih chu. A ni tak chu a. A a insawi rin ang hian lo lo rin lo ringawt kha a ni thei bawk si lo pawh mihring kan hre si lo a maw. Nia chala a inziak bik bawk si lo a maw. I rin ang nang hi misual hi tunge va tih tih ngawt kha thil tih chi kha ni bawk si lo a. Bumna a ta pawi khawp mai. A ni leh maw. Hemi dawr hemi te dawr te i siam hma hrim hrim hian ti daih teh ang. Khalai kha chu kha kan sawi tho ta. Enge i ti thin enge thawh thin te i nei em nangmah hrim hrim hian? Ni e, hemi dawr te ka siam hma hian rawra hi ka chhu thin a maw? Hei tuna kan awmna ram thar nawt ih chite bulah hian rawra ka chhu thin a. Kum riat zet ka chhu tawh a rawra hi maw? E, ka chhu rei tawh Ka chhu rei tawh chuan ka u te ih Serchhip a mi Zoramthanga a nupui Zohlunpui te hianin te chhungkua hianin a i hah rei tawh em mai rawra chu chhu tawh suh min tia ih dawr siamna tur hian sum engemaw zah hi min pe ve a. bul tanna tur chu chuan bul ka tan chho a nih chu a ni dawn a ni le maw nangmahni ka i khawi lampang chhuak nge khawi khawchhuak ka ti la hei lam chi te kha zawng in Suangpui lawn bul khi aw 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 ka pa lam ro a nia ka nu lal hnem i e e e inchhung ten lam lam lamah zawng inah chuan a aw a la awm a ka sen teh tlai pem ka nih avang hian kei tak chu tuman min hre lutuk lo ang maw min hre tur chu khi a ih ka ni lal nem i tih te ka nu tapa te pawh an awm a mahse a boral tawh a ka nu tapa te pawh maw a eng nge an la awm ve. Thli thlia mahse kei chuan hriat chian lutuk hi ka nei vak lo nih chu a then an lo pem darh zo ve tawh maw? Sanghnih pakhat hian mi boral san a aw sanghnih pakhat ni lo ramhlun veng thar a kan awm laiin a boral ta a tichuan fa pathum hmeichhia hlir ka nei a maw chuan ah. Pasal te an nei a, an nei darh ve ta a, a then chu thingtlang lamah te tiang khan an nei a, tian a pasal an neih darh vek takah chuanin mahni a awm aiin ka tia chu ka fanu fa chu ka awmpui ta nih chu aw Isaka kum 11 mi nen kan awm a nih chu. In pa chu zawng zawng in khaw chhuak tawp ni? A ni lo ve, Aizawl. Umm. A ni tak chu. Umm. Chuan in nangmah hi hriselna lampang te hi enge dinhmun? A ni e, ka hriselna lam hi 2022 kum khan ka chhul hi kan sar a ve a maw? Chuan theihtawpin chhungte nen atang rualin Ih kan in enkawl a phai ah te kan zu kal a Guwahati ah te tikhan kan zu in enkawl a. Theih tawpin chhungte pawisa pawh ka ti hek ve khawp mai. Ka inthlahrung keimah pawh keimah takin engmah ka thawk chhuak thei bik bawk si lo a maw? Tiang kha nia chuanin chu Guwahati kan kal hnu khan keimah kha ka la dam chiang thei lo a. That lam ka pan dawn emaw kan tia mahse That lam ai khan chuan lam a pan a maw? Tah kha kha tih lai khanin hei Ramhlun South ah khian tihdam rawngbawlna a awm an tia. Tah khian ka han kal ve a ni, kal hi ka chak tlat mai a maw? Tah chuan kan han kal ve a, tah chuan damna ka chang a nih chu. Pathianin min ti dam biakin atang chuan chuan hei tunah pawh Zema bawkah hian ih incheck tur min ti reng a mahse ka kal duh tawh lo Pathianin min ti dam tawh a ih keimah rinrinna in ka ring ve tawp a nih chu kei chu thlarau lamah pawh misang ka ni lo maw Pathian kha ka ring tawp a he Pathianin min ti dam tawh a ih. Ka kal dawn tawh lo. Eng pawh tawk ila ka chungah mihring chu thi tur kan ni a, kan thi vek dawn a. Mah hi eng pawh lo tawk ila Pathian thu thu ka thi leh ka dam hi Pathian thu ka nunna ah hian thu ka nei lo ka tia. Chu Zembawkah pawh vawi khat mah ka incheck tir tawh lo nih chu hei kum riat vel ka incheck tir tawh lo ta maw? Kum riat kum kua vel a ni tawh ang a, a doctor te pawn eng a ti nge min ti min ti ve in ka ring a. A ni ngei ngei ang tih mahse hei ka rilru a awm tawh lo nih chu. Umm a ni chu nangmah a na te eng emaw te harsat te awm lem lo mi dam dam awm lo tunah hei eng emaw khawsik leh eng emaw te chu ti mai ang khami cancer vang kher lo pawh khan ih a awm a mi hrisel tak chu ka ni bik lo a, mahse Pathianin ti hian hnathawh theihna kut leh ke te min pe phak ang tawkin ti hian ka thawk chho ve zel chu nia maw? Tia ka dam loh leh i pawn zem bawk hi ka pan duh miah lo nih chu tawh a, tikhan doctor dang ka pan ta daih a nih chu. Ih. Ka pan chhan chu cancer lo ah ka inngai tlat tawh maw? Natna dang nei turah ka inngaih tlat tawh avang khanin ka pan duh lo a nih chu tawh a. A nih tak chu a va ropui ve tawh a Pathian hi engkim ti theitu a ni bawk a i ring i rinna i dampui a nih chu ni e ka rinna hi ka dampui niin ka hria maw keimah pawhin. Tian a ni e, han sawi takah chuan keimah hi vawi zai ka ni tawh a. I chhul tho chu ni? A i chhul lo, a then chu insiamna te eng nge thil dang dang te a ni ta maw? Vawi zai ka ni tawh a, amaherawhchu chu sawi leh sawi hnu Pathian avang chauhin tun thleng hian hna te ka la thawk thei a. Maw? Ka ti lawp lawp a, rawhra te pawh chu ah mi hre chiang phei chuan engtin nge i la thawh theih zawk te min ti nih chu ah ka tih thei ni lo a, Pathian thil tih theihna a nia hei hi chu Pathianin damna hriselna te min pe a ka ti mai thin. A nih chu ni e, Pathian in a pe a, Pathian i ring a, i rinna i dampui chiang hle mai tiraw, a ropui hle mai. A ropui hle mai chu lo lo tuar hrep te pawh ni chu tawh i nun kawng vel pawh tu khawh kha hriat vak lovin ti mai ang. E ni e kan pa an boral hnu phei kha chuan hnathawh lo a hleih hi ka nei lo a chawhmeh te ka zuar a maw. Tikhan a ek a paih a tul leh mipa karah ka paih ve mai a, tiang ang chuan ka tia chu chu chawhmeh ka zawrh zawh hnu chuan rawra nih chu ka chhut tan. Fate enkawl an ngai ve bawk sia, pasal te an lo nei duh ve a, khangah khan an mah. An mahni tum tawk maw? Kangah khan engkim ka mawhphurhna a nia. A awm awm kan thawk a ni mai a. A ni, chu lo bei ve nasa hle mai. Ka uah nu ni tlin hle mai. Nu nutling tak i nih chu. Nu nih te hi har lo a, pa nih te hi har lo a. Nutling patling nih erawh hi chu har tak mai an tih hi lo dik A khawp mai. A chang ni e, a dik alawm. Mahse a chang chuan mihring rilru ka mihring rilru hi. a chhuak ve thin a, ngaihtuahna tha lo tak tak te hi ka ngaihtuah ve thin a ni keimah maw? Mahse khang kha ka va tih chuan hei Pathian hi ka phatsan ngam tawh lo keimah hian maw damna ka chan atang hianin a chhan chu kir leh lawk teh ang khami ka cancer a dam hma khan Pathian hnenah khan ka tawngtai ta a ni Lalpa ih ih min tih dam chuanin he ka cancer hi ih min tih dam chuan nangmah hi ka phatsan tawh lo vang che ih damna min la pe rawh hei a pa awm tawh si lo fate pathum te reuh te te ka enkawl dawn a chuvangin nangin damna min pe rawh ka ti thin a nih chu chutah chuan maw chuan. Khatia ih Pathianin a tawi zawng sawi tawh mai ang Pathianin damna min han pek tawh ah kha chuanin ih damna hi ka dil leh ngam tawh lo i hrethiam em Pathian hnenah ih ka dil ngam tawh lo ka tihna chhan tak chu duh leh ka fate hi an lo puitling ang a pasal te an nei ve ang a tah chuan. I duh leh ka nunna chu i la tawh dawn e, i thu thu ka lo ti ve tawh si a, keimah khan maw? Khatah tak khan tunah te pawh hian natna te pawh hi nei mah ila kan tawngtai a, a damna hi chu dil ka duh ve, mahse khami chhia ka lo cham tawhna kha ka ngam lo nih chu, chu chu nia ka ngaihtuah thin a aw, chhia Bible ah pawh chhia cham a awih lo a amaherawh chu. Keimah ka keimah nun ka chan bik a nih chu ka sawi. Pathian hma chhia tih tak zet a kan lo cham pawh hi keimahni ih ama lama min hnuk hnai tu niin ka hria nih chu ve a maw? Aw a ni khawp mai. Pathian i lo piang thar tha em mai bawk a nih hi ti mai ang. Ah Pathian ringtu dik tak i lo ni chiang em bawk a nih hi. Ah i tawngkam chhuak pawh ah a hma kei tawng hmasak pawn tawngkam chhuak reng pawh kha Lalpa tui finna bul ni tih hi a lo dik khawp mai mawl ber pawh ti fing thei tu Pathian kan nei a. Ah hei mi thiam pui pui kan neih te pawh finna pe tu chu Pathian tho a nia. Ah mi mawl ti fing thei tu pawh Pathian tho a nia maw. Tiang chuan ah i lo Pathian ah I lo lawm em mai lo hmu tha em a nih chu. Engmah kan ni bik lo a, hei kan awmna te i hla inkhawm te hi maw kan thei reng lo a maw, mahniin motor kan nei bawk si lo a, tiang khan motor a kal zel te lo ngai maw, kan duh ang hian khawtlang leh kohhran ah te hian kan inhmang lo a, heng te pawh hi hrehawm hi ka ti ve thin. Umm a ni ve thei a ni ve khawp ang. Ti leh em ni eng kohhran ang in lo? Press. Press ah. Aw Ramthar North ah khian. A nih tak chu thusawi vel ropui khawp mai chuan hetah hian helaia in dawr te siamah hian engtik atangin nge in luat in awm thlak? Ngawi rawh aw kum kum hnih a tling tawh nge maw helai kan awm thlak hi a a hmain khi a chhakah khian ka awm ta maw? A chhakah ka awm a a min a. A min avang khan hetan ka insawn thla ta a nih chu. A tuna in awmna hi a sawi chi em ka hre lo a tu nangmahni ram nge? Ni lo ve mi ram a nia chu ih kan sawi leh lawk ang a helai chu rawra ka chhu thin ta a nih chu ka chhu tirh chuan tu ram nge pawh ka hre lo tikhan luiah te khuan lung ka zu phur a ti reng reng khan ka phur a ah khan ka phur khawl a ka chhu a tiang reng reng khan hun ka hmang a. Ramhlun veng thara kan in te khi chu riah nan ang chauh ka hmang ta maw? Ka chhut tan tirh chuan Ramhlun veng thara ni chu ka awm. Tiang ang chuan ka awm ta. Chuan a ram neitupa bulah hian eh eh tiang ringawt chuanin ih ka hah em mai in min sak sak teh bawk te. ah ka awmna tur ang lek pawh ka tia ka dil thin a maw a ram neitupa ah neia pawh hi a fel hi ka tia chungah hian ka lawm a ve a na ih tian min sak sak ve mai a tikhan ka luah a maw tian ka la awm ta reng a nih hi helamah hian. Ah i thil tawn te min hriat te a ropui. Hle mai. Nia, kan thu kan han sawi ta kual deuh duah a, thlir tute pawh khan in lo hrethiam tur te pawh ngai ila, ah Hlimi hi a dinhmun a sawi kha kan lo ngaithla vek in a rinawm a, a van a duai khawp mai a, a chhul lo cancer 2024 zawk maw cancer a. Tih kha a lo fight chho a, Pathian rinchhanin Pathian damna a lo chang chho a nia, a ropui khawp mai a. Tihianin dawr te a lo nei chho leh tihian hna a lo thawk a, nisa van vuai, nisa thlan tlaiin thlan sa phul kaiin ti teh ang tiang khan hna te a thawk tho zel a ni. Aaa a lo tum ruh bawk a, a entawn tlak khawp. mai a tun tuma van dawi tawh naah hianin hei te hi hre chho a ni mai a a tana kei pawh a hmain ka hre chuang lem lei lo a ah a nia kha ih en lo te pawh kha tuna mi an hriat duh na pakhat leh kan sawi duh chu ah tam takin an lo la en tluan lo te pawh an awm a thenkhat comment na lamah khan police kha a a hnu kha in lak tir mai em ni? Aw chu in atanga kan man hnu chuan kan ko a nih chu chauh a, a chhan chu keimah khanin amah a address te engmah kan chiang lo a, a phone number kan hriat si loh avang khan police hnenah FIR theh lut ringawt ila a lo tlan bo hman thei chuvang chuan e rilru fim deuhin thil kan ngaihtuah a. E, a lo kal leh ngei ngei ang. A lo kal hun hi a kar a hla lo a. Nili ni nga te, ni hnih khat lek te a nia. I, a lo kal leh ngei ngei ang ka tia. Chu, ka rin ang chiah chuan nili hnuah a lo kal leh ta maw? Kan man ta nih chu. Ka hriat thlima FIR ka theh luh khan a fel lo tlat a maw? I fing khawp mai. I thluak fim takin i ngaihtuah tlat a, zawn but tut lovin maw zawn but tut lovin i kar mai tih dan kha tha tlat, a fing tlat, a fing fel tlat mai tih A chhan chu FIR kha theh lut nghal ta ila an zawn chhung nen khami theh darh chhung nen maw a tlan bo thei tlat a, a vang kha ania. Nia mipui te pawn min lo hriat sak rawh u khang kha maw. Chuanin tihianin an tunah hian Kolkata police in aw aw an kawl tawh a chanchin chu engmah hre zui chuang lo a hre zui tawh rih lo pawisa te kha chu a hmuh let in ring a ring lo pawisa hi ka hmu let lo ang tawh a a kha i hemi dawr dawr thil leh i rawh chhutna man vel ka rawh i tih kha aw aw Tian a ni e, dawrah te pawh ah lung man te pawh tikhan pek te a ngai a maw? Dawr thil ka lakna te pawh pek a ngai a, khami tlingkhawm nitin a lo lut ve zel kha a nia, tiang vel chu a ni. A pawi hle a ni tawh a. Mi tan te chuan e an vawi hnih khat bazar nan e kan tan chuan maw a hlu lutuk a nih chu. A ni ve thei tho ni e tam tak tan chuanin a intham ni mang lo mahse nang tan chuan thawh lah phu lo e tam. Lak luhna thianghlim lo tak atang chuan ni se heti em em hian ka ui lo ang. Ka lak luhna hi a thianghlim a maw Pathian pawn mi hriatpui a. Chuvang chuan ka ui a nih chu ve a na. Thlan tla zawih zawih a tawh chu tawh lak luhna ho chuan pawisa hman na pawh ho a lak luhna harsat pekin an lung te khan an pu a nileng thlan tla kan thawh chu ui awm riau hman mai hi harsa ti lova mi mi pek han dawn a mai hi chu hman chu lo awl deuh lek alawm tawh a. A nih tak chu. Eng pawh chu lo ni se ni e, a Pathian zar ei dam zel tur te pawh ngai ila, a mitin te pawh hei kan inkawmna ah te pawh khan an fimkhur phahna te pawh an hmang zel ang a, hei phone chungchang ah te pawh maw. Chuanin eng nge tunah hian ni e pawimawh i tih a han chah duh ka sawi hmaih a i ti emaw. Han sawi duh te i neih ang ang awm chuan han sawi la hun tawp dawn ka theih dawn mai niang ka rawh. Ni e, hetia ih youtube vela kan lo tih chhuah takah chuanin hei. Ih David-a chungah pawh hian ni e ka lawm em em a, anni pawh veng hla tak atangin. Tian an lo kal a, kan ko a, an lo kal dawr dawr a, engmah beisei leh i nei loin an chungah hian ka lawm em em a. Chuan ih kan sawi nawn leh lawk ang a, veng chhungte eh leh khitah Ramthar JAC leh veng chhung tangkawp tiang te kan thenawm khawtlang atang te leh chhungkhat laina min tawrhpuitu te zawng zawng chungah khan lawmthu ka sawi a. Chuan kan sawi ve leh lawk ang a comment chungchangah khan ni e a kei pawh hi ka fel famkim lo a mi tha famkim ka ni lo va engmah hi a engtin nge ka tih ang ih khatih hun lai khan keimah pawh hi ka buai a ka vai riai a. Mipui khan min lo hriat thiam sak ula ih comment chungchangah pawh khan ni e a then tam takin e pi hlim ih malsawmna tam tak lo dawng rawh te intia ka lawm khawp mai a ni e khatianga min titute zawng zawng chungah khan lawmthu ka sawi a nangni pawhin malsawmna tam tak in lo dawng dawn nia. E takana pakhat sawi theih ka nei lawk a i phone number hi comment ah min rawn dil te leh dil tu hi kan nei zeuh zeuh a a number i number kha i sawi mai thei em sawi mai thei aw aw i number sawi mai rawh awle 8794 302 368. Kaka i Gpay na tho aw Gpay na tho aw vekhat vekhat han sawi leh chin rawh la 8794 302 368 Kaka ani kha in rawn request ang khanin a phone number kha amah be duh te pi hlin be duh te in awm takin number kha request na awm avangin ka rawn Ah screen ah pawh ka rawn tar lang tho ang kha kha ei video screen ah maw kha kha hriat sak dawn nia awle bye bye vek ule ni hman nuam vek ule bye bye ule.